Awle hei vawiini kum sanghnih 22 a ni a Kulikawn Vengthlang Kohhran ten Christmas ruai kan ṭheh dawn mek a tin kumin hi kan Kohhran kum sawmtlin champha a ni bawk a Christmas ruai a nih bakah kan tin Jubilee ruai te pawh kan ti thei awm e chu chu vawiini hian ṭheh turin kan inbuatsaih mek a ni ih vawiini ah hian kan ruai lama kan hotute kawmkualna te kan han nei ang a. Tiang chuan hun kan hmang dawn i aw le. Rem leng se Hallelujah. Aw tuna ka bula ding hi Upa Lalmuanawma a ni a, ruaiah hian Christmas ruaiah hian Chairman a ni a, ih ani hian enge engzan nge hreh tura kan beisei tih te tin counter hei engzan nge kan siam tih te ah khang a tul tul a tiang kha han report selang a tha nge. Ka lawm e, hei vawinia hian. Mi zasarih atanga zariat vel bawr kan han beisei a, Kohhran member hi mi 75 August la inchhiarna ah khan kan ni a, amaherawh chu hengah hian chhung leh khat te helaia rawn hmanpui te an awm thin avangin mi 700 atanga 800 vel te kan han inruahman a ni a, amaherawh chu kuminah hian biakin salai te kan nih avangin kum danga kan item ang zawng zawng kha kan ti thei lova. A hrehawm kan ti khawp mai a, amaherawh chu kan siam ang chhun chhun te hi chu hniang hnar takin Kohhran mipui te an ei thei turah kan han ngai a, bawngsa te, vawksa te, sachek te, tin ah naupang ei tur chi french fries an tih alu kan ro te tiang khan artui kan te kan han siam chho leh a ni a, bai te kan theih ang chin chin kan han ti chho leh a, kum danga kan tih ang chi ah chu. Kan han pha lo deuh chu nia amaherawh chu eh item tam tham tak chu kan la ti a, hei vawinia hian senior department naupang atanga ktp member te counter li kan siam a, hei an rawn awm a rawn ding tan tawh a, a lo awm khawp mai a, hei an ni ho hi kan kohhran kut ke tak tak te an ni a, an zarah tiang hian kan ti hlawhtling thei dawn niin kan hria a, kan lawm khawp mai a, sawtah hnung lamah sawn ah a sa siam ho kha an la thu a, tiang helaiah hian. Eina tur vel kha kan buatsaih a, eng ang nge leng thei dawn kan hre chiah lo a, amaherawh chu kan lo leng lo deuh nih pawhin inchung lamah biakin tunah kan sak mek ah hian ṭheh thei turah kan ngai a, nuam takin puar takin kan ṭheh kan han beisei a ni, ka lawm e. Awle hei tunah hian chawchhumna lampangah kan awm mek a, ih kan chawchhum tute hi kan kawm anga vawinia hian ih chaw no engzat nge kan chhum tih te ih ani hi Rintluanga tiin a ni a. Vawinia hian chaw no engzah nge kan chhum tih te kha min han report sak sel ang a tha nge? No 420 kan chhumin kan hria. No 420 kan ei zo thei ngem? Thei turah chuan ngai la tlem bang turah pawh ngai bawk ila tha nge? A nih leh mi an tam te kan ring em kumin hi hei kum hnih dawn hri avangin ruai te kan han hreh thei lo a, nge i lo beisei dan hrim hrim kha min hrilh teh? Nia, kum hnih chhung Covid avanga kan ti thei ta lo ta, kumin chu ah kan a ṭheh tute pawh kan ṭhahnem ka ring kum dang zawng ai chuan. Aw kan lawm e, Rintluanga a ni. Engmaw phunna nge in nei tih lai teh te kha min han hrilh ul ang. Zawngṭah, zawngṭah leh bekang bawl a ni mai. Tin, hei hian salad. Salad leh sanitation te a ni. Aw, zawngṭah te salad te kha kha vawiin hian an chan aw an inpai zawn a ni. Aw, kan lawm e. Chuan saw ti lampangah sawn kan kal leng a, hei vawiin hian mipui hi an la thleng chiah lo a, dar thum atanga dar li ṭheh hun tur a ni a, tunah hian dar hnih leh chanve a ni a, la hma deuh hlek a. Heti lai hian hei sachek sachek an lo suak mek a, hei tunah hian ka bulah hian Hungte a tlangval Hungte a awm a, ani hi damlo sasuah incharge a ni a. Hei kan damlo a kan rawn ṭheh thei lo a tih upa te hnena in report apiang te kha tikhanin sasuak tur khanin kan lo siam sak ṭhin a ni. Tunah hianin mi 20 sasuak sasuah turin kan buatsaih mek a ni. Aw a lawmawm e. Hei vawinia hian kohhran mi kohhran mi zawng zawng hi He Christmas ruai hi ṭheh vek turin kan duh a, amaherawh chu damlohna avang ten ṭhenkhat chun rawn kal thei lo a, khang kha tiang hian bial bialtu upa te hnenah an rin an in report a damlo te kha tiang hian sasuah pawl an awm leh ta khang khan ih vawinia kan ruai ṭheh sa ang hian ei ve vek dawn a ni. Heti lai hian hetlai hian Pu Keilal Remruata a awm a, ani hi sachek ah incharge a ni a, vawiini hian enge. Eng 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 sa check nge? Bawng bawng check kan siam. Na. Bawng check an siam a, a tui dawn em? Hei tui turah ka ngai. A bawng check siam hi han la chhin aw e a tui dawn hle mai keng keng mai a a tui dawn a ni aw e ei chak awm tawh hle mai umm ani hi kan hriat angin sachek in charge a ni a heti lampangah hian alu alu fry aw alu in charge te an awm leh ta umm. Ka aw, ka bula thu hi U Sawmtea, U Sawmtea a ni a, vawiin hian alu engzat nge in siam a bag zawng te pawn a niang aw, a pum zat a i hriat te pawn han han report la, aw i sawi duh piang kha han sawi la. A pum zawng chuan ka hre lo va, a bag zawngin bag khat kan kang a, tel hi pack sarih vel, litre sarih vel kan hmang tawh a ni. Tha thap tha. Tha thlap thlap hle mai, tel hman zat te, tel texer in hmang tawh a, alu bag khat kha an kang tawh a ni. Kan kang zo fang Aw, an kang, hei an kang miah miah mai ni tihian, aw heti lam hi U Zamtea, Zamte, Pu Zamte hi kawm ve leh lawk ila, U Zamtea a ni a, ih heti lai Kulikawn Vengthlang K3P ah te pawh hruaitu lo ni reng thin a ni a, amaherawhchu hna avangin. ih ah lawngtlai ah champhai champhai a awm mek a vawiin ah hian christmas hmang turin tilai hmunah a rawn haw a ni a tin christmas hmang mai ni lovin hei vawiin ah kan zingah a rawn fatu a ih aniin ah enge tul a tiang te han sawi ta se lang ih kan kohhran mite enge kan phur tlaiin kan hriam tih te ih i ha tawh em tih te pawh kha i duh duh han sawi teh. Aw a ha chu hahthlak vak lo a hei. Naupang pual deuh tur a nih hmel a kan thil siam hi alu hi naupang hian a ngaina a kan phur tlang khawp mai aw ruai theh tur pawh hei rinaiin ah fatu hrim hrim pawh kan chhuak tha a lawmawm khawp mai. Awle an lawm e Pu Zamtea. Pavalai lampang te kan kawm leh heti lai hian Pavalai Chairman a awm a Pu Zonuna a ni a vawinia Pavalai lampangin eng nge in chan tih te kha min han hrilh sak min han hrilh la aw i duh duh han sawi teh. Chanpual bik hran a awm lo a, vawiinah hian pavalai ho hi ahh kan item hrang hrangah hian kan insem darh a, sachek lama bei pawl an awm a, vawksa lam buaipui pawl an awm a, bawngsa tukin zingah kan ti thleng a, a thleng hlim kha kan vaiin kan khawih nghal vek mai a, ah changtu bik. Kan han inruat thin tak na a, a ngaihtuah tu ni mai a, a sa lo thlen hian chuan kan khawih vek mai a, hei a ti laiah bai siam te pawh ah pavalai lampangin tui takin a han siam dawn a ni a, vawiina ah kan ei tura hi items chu kum dang aiin tlem deuh hret pawh ni mahse lang a tui zawk turah kan ngai ah kan chanpual kan hneh tlangin kan hria lawmawm khawp mai. A lawmawm e chuan bawng sa khan in charge kha i ni bawk a tiraw? Ah aw ni tho mai. Aw chuan Second in charge ka nia. Eh a kg bawng sa kg engzat nge ah vawiin nei hian kan englo tih te pawh kha kan lak tih te pawh kha min han hrilh. A pumin nge a kg in kan lei tih te pawh. A kg in kan lei a, kg 130 quintal khat leh kg 30 a nei chu. Tichuan a check hi pum khat check kan la a, a kaw chhung kg 15 kan la tel bawk, a check a tel tur. Chu chu kan bawngsa lama kan lak dan a chu ni e. A lawmawm e, Pu Zonuna a ni e. Hei heti lai hi mei an lo chhem hluai mai a, ti lai hian enge an tih tih te pawh kha min han han zawt tai lang a tha nge. Hei ti lai hian ka pu mei in an chhep hluai mai a, khimi bel lian puiah khian enge awm tih te pawh kha min han hrilh lang. Tuiso a nia nakinah heng bung bel te han silfaina. Tui satliah si lai chuan a thang te reh ta. Tikhian kan tui so pu te hian englai pawn an ti so reng dar nga tang zing dar nga tang han an ti so daih tawh. A so hi a thuh englai maiin a mit lo reng reng. An thawk tha hle mai. Tui so hi tangkai ni. Bawngsa thang te nakinah khan an sil ang a, khang hunah khan tui so tui sa hmang hian kan han sil dawn a ni a. Ih duh leh han la kual hrim hrim thalang tui tui kan tui so aw kan tui lampang kan in charge te umm thian pa zam lo a ni a vawinia hian hei fatu chuan eng pawh kha kan thawk vek ta han chan pual deuh bik. han awmna deuh bik te a ni em thenkhat chu sa te sa chaw chhumah te an awm ta vawiin ah hian eng nge chanvo Ah chanvo pawh ka nei lem lo mahse a rem remah hian ih tangkai theihna tur awm anga chaw chhum te saw ih bel lak khawmpui tih vel leh khatiang lo ruahmanpui tih kha theih ang angin ka ti ve a dam that laia eh kan tih thin te nia ih chaw chhum kha nuam ka tia a rem remah ka pui a ni ber mai. Thla thla a la deuh nual tawhin kan hria thla engzah nge i lak tawh vawiinah hian. Thlalak tak kha chu ka ti vak lova dah that ve deuh tura tih khan vlog ang deuh khanin ih kohhran upa thenkhat khanin ih lo la rawh an tia chu chu channel a upload tur te khan ti ve deuh reuh maw ni khang kha kan ti ve mai mai ni e video in aw. Vawiin video in eng eng emaw ni lo cover a khang te pawh kha ih nakina youtube a upload turin a ti nih chu tlangval zam lo a youtube channel ah en turin awm dawn ni. Lawm hlai rem ve ang Kan tan a na lo piang van lal ber chu Van angel te zai puiin lawm In hnuai lampang ruai thehna hnuai chiah hian naupang intihhlimna a awm mek a, chu chu kan lut thla ve leh lek dawn a ni. Khu naupang intihhlimna an nei mek a, musical chair an nei mek a ni tunah hian. Aaa naupang ho pawn nuam an ti khawp mai. Hetah hian an zirtirtu naupang Sunday school zirtirtu ten an buaipui a ni. Hetah hian zirtirtu zo hi a awm a, kawm lawk ang aw. Naupang ten nuam an ti tlang em vawiin. Nuam an ti khawp mai hei. Aaa Sunday school naupang hi engzat bawr vel nge awm le Kulikawn veng thlangah hian aw. Hre mai em a bawr vel. Ka van sawi thei mai lo ve. Aw a nia department department lampangah te kan awm ta a pumpui ang kha chu kan hre lo mai thei ta eng department ah nge tunah hian i awm mek kha. Primary department ah ka awm mek tunah hian. Primary ah hian zirlai naupang 30. Aw 30 kan nia maw zirtirtu pakua nen. Aw zirlai naupang primary ah hian 30 an awm a ni. Aw heti lai musical chair an tia chuan heti lai hian Sunday school naupang Sunday school assistant secretary tlangval Muana a awm bawk a Muana hi kan han kawm lawk ang a hei vawiin nuam an ti em naupang ten Nuam an ti khawp mai naupang ho pawn. Sunday school pawr vel nge awm vengthlang naupang Zanhnih 50 vel. Zanhnih 50 vel an awm a ni beginner department atanga senior department chuan hemi kan awmna hnuai leh ah hian kohhran lengkhawm an awm mek a. Kan zuk chhuk thla ve leh lawk dawn ni aw. Aw tarlan tak angin a chung chiah khan naupang intihhlimna a nia hnuai chiah hian puitling tlem a kum upa lampang ten ah kohhran ah lengkhawm an nei mek a kan han thlir ve leh dawn ni. Hei an hlim hmel khawp mai an zai an lam mup mup bawk a. Table duty a ni mai. Table duty maw counter engzah nge in siam? Counter nga. Ruai assistant secretary nia a fan a. Ruai buai em dar engzah atang nge ruai theh tan dar thum tawk a ruai theh tan tur aw. Aw aw ruai theh tur nia hei kum hnih kan theh tawh lo a rinai tak chuan kan tih than tak kha lo theihnghilh te a lo awm leh a. A buaithlak na chin chu awm. Vawiin ruaiah hian eng eng nge kan siam tih kha min han hrilh thei em item kha? Item hi kum dangah chuan kan ti tlem deuh a, item 14 a awm a, vawksa, anṭam, bawngsa, bawngsa in a tuipui a awm bawk a, artui curry, dal, sachek, bai, alu deep fry tih te, changkha, salad, hmarcha, chawngtha leh bekang bawl tih te, tin arsa leh sangha kan siam bawk a. Arsa leh sangha chu a vai ei tur nge a. Arsa bik hi chu tam lo ten kan siam a, a ke pali nei sa ei thei lo tan tih chauh a ni. A tui dawn em arsa leh sangha chu tunge maw han phur deuh? A Hei min zawt tupa hi a siamtu nia a tui viau a rinawm. Aw heta lai hi an phei leh a, KTP lo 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 nui duai duai mai a, heta lai hian kan kohhran zaipawl direct a conductor zat in nge hla rem thei zaipawl pui han tih khan tu tu te nge lo tel tih te kha min han sawi sak ta se lang. Aw kumin Christmas zanah khanin kan hriat tak ang khanin. Ih kumin kan kum kohhran kum sawmtlinna lawmna pual khanin ih kohhran nu leh pa te ah naupang zawk te ih ktp la inhmang chiah lo te tan pawh khanin a duh duh a tel thei tur khanin zaipawl pui ih kan han buatsaih a nizan khanin hallelujah chorus kan han rem thei a a lawm khawp mai a mi za 20 chuang niin kan in siar a kan inchhiar sual loh chuanin ah chutiang chu kan ni a ah a lawmawm khawp mai Pathian fak leh chawimawi na hla tha tak mai kan sa chhuak thei a kan lawm khawp mai. Vawiin hei in fatu a in chau tawh em? Enge engah te nge i han awm? Enge in siam? Aw keini hi chaw chhum lamah kan awm a, chaw hi no zali 20 kan chhum a, dar 10 vel atang khan kan chhum tan a, tunah hian kan inpeih fel tawh a, chu deuh chauh chu ni mai a keini lampang chan chu. Ei ei in peih fel thlap tawh tih an maw engmah chhum bel ngai tawh lo turah in ngai? Aw no zali 20 chuan min daih turah kan ngai a, hei kan han sem darh vel a, min daih turah kan ngai e. Aw tlangval dan te a ni a, tuna mi hi ka bula thu hi a ni hi phai lampangah min awm bosan ngar ngar a, hei vawinia Christmas hmang turin rawn haw chho a ni a, enge nuam dawn em? Aw hei a nuam dawn khawp mai a, Mizoram lampangin tih dan hi tha khawp mai a tia fatu han tih te hi, khu lampang phai lamah khu chuan catering te kan ti mai a. Fatu tur kha kan awm vak lo vang khuan a nuam dawn khawp mai a hlawk a zawng chhang thlak dawn viau e. Fatu hi engzat nge zing kar atang hian thawk chhuak nge zing i hre thei mai em a bawr vel ang kha. Zing kar atang chuan daruk vel atanga han chhut chuan za 50 chung lam chu kan nih ka ring. Kohhran mipui te kan phur tlang a ni maw tawh aw a lo mawi e aw hei heti lai hian ih damlo nichina kan kawm tawh ang khan damlo sasem kha an nei dawn a eng department nge ni bawi Inter Inter intermediate department maw nangni pawh inter Ai keini chu sacrament Vawinia inter leh sacrament tihna a ni maw inter leh sacrament malsawm fela eng department ang nge aw. Inter department ah. Aw intermediate department a ni a, heta hi ah Hungte a nichina kan kawm tawh kha a ni in charge a ni a tihian damlo te kha tihian an insem anga ih kohhran huam chhunga ruai theh thei lo damlo te hnenah khan heng sa te hi an sem ve vek dawn a ni nichina a chip chiar chu kan sawi tawh kha umm intermediate department leh sacrament department naupang te an ni vawiin ami te hi. An fel hlawm hle mai hei kum thar ah pawh tiang tho hian ih an ti leh dawn a ni. Aw heti lai hian chawhmeh chi hrang hrang a awm a kan han la kual ang a umm heti lai hi ahh salad umm a ni a thlang chiah hian dal dal bel lo hawng tu hi. Artui. Artui curry chuan heti lai hi zawng tha zawng tha a ni a tui dawn khawp mai kha kha bai bai. Changkha a ni a changkha heta hi zaw zawng tah ball loh nichina chhak ami kha ball a ni a hei chu ball loh chuan hei hmarcha umm hei chu sasek suan a tura kan beisei kha nichin khan an sawi a ka lo theihnghilh leh hman. Aw kan kohhran member hi 705 vel kan ni a. Vawinia hian kan theh kim thei kher lo anga damlo te phaia awm te an awm a, han zin chhuak te pawh kan han awm a, mi 600 500 atanga 600 bawr vel hi te chuan theh thei turah kan inngai. Chuan bawng te khami kan menu kha min han hrilh leh. Aw kan menu hrang hrang hian kan main menu hi vawk leh bawng a ni a hemi bakah hian sachek te tin alu kan te dal kan te ah arsa te sangha te ke pali sa ei thei lo te khan tang khan an siam a bai te zawngṭah bawl te tikhan hmarcha rawt te a ni. Chuan hei Kohhran hnuaiah fellowship hrang hrang te an awm a, khang te kha chanvo te kan in sem tlang ni te khan kan hria khang a, in chanvo han sem dan te kha min han hrilh leh la. Aw nia Kohhran ah hian hei kan thawh ho na hi a tha thei khawp mai a, ah fellowship te an mawng a zang hlawm a, a lawmawm khawp mai hei KTP lampang te hi eh table duty te seat arrangement te an ni hian an chan a nia thleng sil te. Tin Kohhran hmeichhia lampang hi sanitation kan chawnawi ning nawi te lo dah khawm a, kan eina te rawn ti fel tu te an ni a. A pavalai lampang hi chu han fatu ah leh lengkhawm ah hian kan han beisei deuh a, an ni hi fatu rinrawl ah te leh lengkhawm ah an ni pavalai lampang hi an tang a ni. Awle, kan lawm e. Tulupa Mamawna a ni a. Ruaiah hian secretary ni mek a ni. Aw hei Vainia ka bulah Doctor Malsawmsanga Doctor Mama kan ti a ani hi hei duty medical duty in a awm a Vainia hian duty hrang hrang kan in siam a ih ruai mai ni lo khami sa siam mai ni lo medical thlengin kan in siam a ni Vainia harsatna nei te ah ruai thei zingah te emaw duty zingah te kan awm em. Hei Pathian zarah tumah inhliam emaw na nei emaw em em an awm ka hre lo va, a lawmawm viau lam a ni. Aw a lawmawm e. Chuan eng nge damdawi vel te pawh kha in inchhawp sa vek na tur aw? Aw damdawi kha chu Kohhran leh KTP lam damdawi kawlsa pawh kha awm nual em aw. Aw a lawmawm e. Doctor Mama chungah kan lawm e. Heti lai hi tlangval BK a kan han ti zui ve leh nghal ang a. Tlangval BK a a ni a kan hriat angin eh Mizoram mipui tam tak te chuan in hriang a ani hi aw faktu ah khan member ni bawk a tin ah Mizo Idol ah te pawh khan a tel tawh kha kan hriang chu maw aw ani hian vawiini ah eh a rawn fatu ve a ni aw eh a hahthlak em? Hahthlak lo ve hei kan ei tui dawn khawp mai kan hruaitu te zarah a nuam dawn e hei fatu te. A hlimawm thin e. Chuan i zai dawn em vawiin ruai intihhlimna te kha awm dawnin kan hria a, tingah te khan zai turin an ti che em? Zai dawn lo niang hei. Eh naupang intihhlimna deuh hlek a nia nia. Aw kha kha an khek deuh a nih hmel a. Aw hei naupang ho chuan ruai an hreh der tawh mai a naupang vawi a tui a tui em? Tui maw? Aw hei he alu te artui te heti lampang thlang lampangah hian naupang in ruai an hreh chan bawk a aw. Aw naupang ho in hei ruai an hreh mek a ruai ruai an hreh mek a naupang ho in sawi tak ang khan table duty te pawn an mawhphurhna an han ti nghal zung zung mai a ni heti lai hian. Umm hei thuam i ni a ka bula ding hi vawinia hian eng nge i mawhphurhna. Hei naupang te chaw ka lo khawr a chuan tiang ka lo a tul tul ka lo ti. Table duty ni maw tawh chuan a nuam dawn em? A nuam hmel khawp mai. Chawhmeh vel a tui hmel em? Tui hmel khawp mai. Aw tui deuhin a kinah in ei dawn ni aw. Saw te lampangah sawn ah chawhmeh ah chaw eikham lampangah. Chawi kha mai tur. Hei hi enge? Eng tui nge? Nimbu tui ni hi. Nimbu tui. Chuan eng eng nimbu tui leh enge thil dang pawlh te in nem? Sangam tih vel a ni e chaat masala tih vel maw? Chawi khama an in tur. Chawi khama digestion atan aniang chu. Hruaitei, nula hruaitei ni a. Hetah hian. Pektei Pektei aw Lalmami Zodini Feli aw chuan Hlimpui hetah tlangval zawng nung kima a ni aw kan drone driver a ni a hei drone khalh vut vut mai a vawiin vawiin ni Christmas ruai then hian naupang te intihhlimna in neipui a, naupang ten nuam an ti em? Ti khawp mai. Engtin nge naupang intihhlimna kha in kalpui dan min an hrilh teh? Aw, naupang te kha kim ka ngai lo. A then an solo solo chak tak tak an lo awm a khang te kha an kan solo tir a chuanin. a then group singing te tin ih lam te kan zirtir a lam han tih action song maw chuanin bak an musical chair te tih khanin kan infiam bawk a tichuanin khatiang naupang rawn kal zawng zawng te kha ei tur kan pe theuh bawk a naupang pawn nuam an ti hle in kan hria lawm e. Lawmawm e. Ahh sawi tak angin naupang intihhlimna kha tikhan an han kalpui tel bawk thin a ni. Hetilai hian ahh Pu Lalmuankima a awm a, ani hi ruaiah hian ahh Bungbel in charge a ni a, Bungbel in hmang nasa em? I sawi duh duh han sawi teh Bungbel han ngaihtuah vel a buaithlak em tih te. Aw, Bungbel chungchang hi a buaithlak vak lo a hei, kan indaih thawkhat viau e, a tha viau e. Aw, tilai hian nula nula ar vanlal hming mawi a awm a, nula hming te hi a ni a, vawiin hian enge i duty? Hei table tree ah hianin kan duty. Ani kan hriat angin Synod Choir member a ni a, nula Val Hmingmawi. Tunlai rawngbawlna in nei chiah lo. Umm, tunlai chu i Christmas boruak a nih vang hian kan awl ve. Christmas lai chu an in awl ve. Umm, kum thar January ni 14 tangin kan nei leh nghal ang. A lo mawi hei. An rawngbawlna an chawlhkar lakin Kohhran lampangah thahnem ngai takin an tel leh chang chang thin a, an entawn tlak hle a ni Hmingtei te. Chungah kan lawm e tikhan tha deuhin ti leh dawn ni aw. Aw. Kan nula ten thleng an sil mek a kan va en dawn ni. Hei an nuam an ti khawp mai. Thleng an han sil sang sang a. Kumin chu kum dangah chuan dispo te kha kan han hmang thin a. Amaherawhchu chu kumin chu hei i AMC lampang in dispo hman te kha khap tawh a. Nuai fai a, tiang kan bun fai a ni. Umm. Chuan aw hei tihian kan hmuh ang hian thleng hi an chawi bang nawi kha tikhan an lo tifai zung zung a tichuan hetah sil turin thleng khan dah leh a awle hei tunah hian tlai dar li leh chanve a ni a ah Christmas ruai theh te pawh ih kan han theh zo tan a ni a counter te pawh kan khar tan a hei ka bulah hian kan kohhran vice chairman upa Lalhmingliana a awm a ani hi zawhna te khan an zawt leng a vawiini ah hian. Ih kan kohhran dinhmun te dan zawh kim zat te tin chumi atang chuan ruai theh kan tha em tih ang chi zawng zawng leh a mahna tul a tih ang kha han sawi hmat sa ta se lang a tha nge. Awle, a hmasain he video lo thlirtu zawng zawng te Christmas chibei kan Lalpa Isua Krista hmingin ka buk a chu. Nia Kulikawn veng thlang hi kum 2012 ah Kulikawn kohhran atangin a indang a, tichuan kuminah hianin Kan inchhiarna kan neihah chuan chhungkua 152 kan awm a, dan zawh kim hi 139 kan ni a, tin Kohhran member zawng zawng hi 75 kan ni. Tichuan vawinia hei Krismas ruai ropui tak maiin kan theh thei a, Pathian khawngaihna zarah kum hnih ngawt mai Covid hri avangin kan lo theh tawh lo va, tichuan tunah hianin bawng leh vawk te item chi hrang hrang te siamin ah tun darli leh tih thleng hianin mi zanga sawmli chuang velin eh kan theh tawh a ni chutiang chuanin a kohhran member atanga han lak phei chuan za ah sawmriat eh dawn lai a nih chu eh chutiang chuan kan han theh thei a eh kan lawm hle a ni. Awle a lawm awm e mi zanga leh sawmriat velin kan theh thei nia tichuan zawhna dang leh kan zawt cheng a kum hnih chhung kha hri vangin ruai te kan han theh thei lo a khami chhung khan engtin nge kohhranin Ih kan han kalpui dan sa te kan sem ni ten kan hria kha ti lai kha min han sawi chian sak deuh la. Nia kan hriat tak ang khan kum 2021 khatah Covid hri vangin ruai te kan theh thei lo a, tichuan Kohhran Committee chuan tihia ih Christmas ah chhung tinah chhungkaw member tam leh tet a zir pawh ni lovin vawksa kg hnih theuh a sem a. Tichuanin kum thar atan arsa kg hnih leh cake sem theuh bawk a, chutiang chuan kum 2021 Christmas leh kum thar kha ruai theh loh karah pawh khan chhung tinin Christmas sa leh kum thar sa kha kohhran te thawhlawm tlingkhawm atangin kan insem darh a ni. A lawmawm e hei, biakin te khan an sa mek a, tingah hian ruai chungchangah hian harsatna eng nge a buatsaih chungchangah hian a awm phah em? Tih te kha. Aw hei kan hriat angin eh biakin khi chung lamah a awm a tichuan biakin sak dan plan hrim hrimah hian ih tuna kan awmna floor hi eh tual zawl kan neih loh vang hian tuna kan awmna floor phei zawng zawng mai hi eh kan ruai thehna hmun tur atan te ah inkhawmpui thlen ni khuah pawh kan han chet velna tur atana. He hmun buatsaih a ni a tihianin bang leh ah kha tam pang awm lo hianin a tlang vek hianin eh buatsaih turin eh chung atana hman tur chuanin kohhran committee chuan eh a ruahmanna a siam a ni. Kan lawm e. Aw ka lawm e.